in zafa in ton sing clear le na hian kalo lom le a cheu voina chuan meichia ani awanga anu le patena an duat lo le an du lo em ma se meichhe no pang fing var taxi kum sang kha zakwa som ko peruka an movie ti chua Matilda kan lo clear le don ani he channel ton sing clear le na hi lo like ka lo subscribe pa lo share dar vek turin ka so ma cheu anu le pa te hi Harry Wormwood le Zinia Wormwood te ni in apian hlim hlota tang meichia ani wangin an lom lo ngal ringota no te an nei ti po se changlek lovin an buai na an buaya chu wang te po chu niange Matilda chu kum ni ani tang amale ma ain zo em a achung te chuan chuna an chu san vek thina chu ti lai chuan ama in library a kalin lekhabu te a chiar thin lekhabu sang chiar chuan Matilda po chu a thang lian chawa kumruk le achan ve meu ani to nu chuan anu le pate bula school kal angen ta roi mei anu le pate chuan kumruk le chan ve ni ti po an lo hre reng lo an le phal lo chiang hle chu wang chuan Matilda po arukin atap na sa thei le apa hi kar che to sa siam thain a hral chhong thina chung kha chu aron hlok ho deu niang aron hlim ho hle a hlok na zong chu a chhut mek lai na fanu Matilda in aro chhut chuak ma saka wangin a thina rim hle chu wang chuan Matilda chu a hremani Matilda chuan thupa lak ve ngei tumin apa hair oil lei buain a hair oil aya hydrogen peroxide chu thunin chu chuan apa samati var veka apa thin arim pha hle ni chu wangin an chhona tura chuan apa chuan lukhuma Matilda chuan lukhuma chuan glue lo tat le peka chu wang chuan an zan ri eina a an chung kuan bol phau pha hle zana lo nia TV an en thup line Matilda in lekhabu lo chiar lai chuan apa ngai dan ani lo deu aniang apa chuan TV chu a en lui tira chutia a en lui tir char nuwa thok le khata TV chu a lo puak ta thut meya chu thil thleng chu Matilda in ama ti ni thei om tak hian a in hredewa apa dor tu te zinga mi pakhat Chanchan Hall Elementary School Principal Miss Agatha Chanchbul ania akar ashalna aya Matilda chu school kaltirani Matilda chu ahlima nuama ti khopa apa te chu aku ngoi mei Matilda school kalni masabera chuan thian thar te po anei ngal nge an principal Miss Chanchbul chu no pangchunga nun rong takle dimna nei haulawa kuthlak thin mi ani ti ashiat ngal bok ma se an mani zirtir tu bertur chu Miss Jennifer Honey ania chu Miss Dom le fel tak ani Miss Honey in middle school puntira zo chuan Matilda in rang tak mai na changa Miss Honey chuan makati hle chu wang chuan an principal Miss Chanchbul chu huin Matilda chu he aya class sang zo ka da turina tia Miss Chanchbul chuan rem alo ti lo na sa hle mai Miss Honey chuan Matilda nu le pa te chu va mule shamin Matilda thiam zia le fin zia te avashila zirna ngai sang lo mi ti taka Matilda nu le pa te chuan enga tan ma an lo ngai sak lo ni khat chu Miss Chanchbul in assembly a kawa chuta chuan azir lai pakhat Bruce chu chocolate tam tak ei zo turin ati Bruce chuan chocolate a ei zo thei ton lo tak nia la alan nuwa Matilda chuan Bruce tin chang takin Bruce chu a awa chuan a chocolate ei lai po chu a ei zo thei pha nge Matilda school bang hoin FBI agent pahnih te amua chumi te chuan apa diklo taka asum don na awangin an chui rumek ani ti a hrethiam hal maya in a hoa amnu le pate bula chu thil a soi chuan an lo oi sak lo hle atuk school an kalna a chuan Miss Chanchbul kar chu a tron em awangin a kar leina Harry Wormwood a fanu Matilda Wormwood chu room tereu te akong kharpo perek zoom lira khata chuan akal khum an classa Miss Chanchbul a local dona wangin Miss Honey chuan an classroom a thil chaina vel zong chu la thlawek turin ati a chuta chuan Lavender Matilda thenu pakhat chuan tui in tura liking chi khat alo da tel pal chutia Miss Chanchbul in class alak lai chuan Miss Honey Matilda omna tang chuan awa hroi chuaka Miss Chanchbul in thu a soi mol lain Matilda chuan liking omna tui chu a en vunga chu mi re nu re lo te a tui chu ron bot hutin liking chu Miss Chanchbul oma chuan a zuang chuaka chu Miss Chanchbul chuan a hlau hle chu thil thlenga wang chuan Miss Chanchbul chuan Matilda chu amo pu dewa ma se Miss Honey chuan alo chan ngal hle
chutia an kalder nu chuan Matilda in Miss Honey bula athil ti theina chu hmutir atuma ma se Matilda chu a hlo cham Miss Honey chuan Matilda chu a ina kala thingpui in turina soma chuta chuan Miss Honey chuan in pakhata chung ko hlim tak thin chanchin chu Matilda hne na ashil ani chu ina cheng thin mei cheno pang dom tak chu kumni mi ani line anu hian aboral sana apa chu doctor ani wangin ama enkol turin anupui unaw nu shron chu an ina cheng ve turin akawa chu a unaw nu shron chu Miss Chanchpool tun thlenga chu ina le cheng mek chu ani vandoi thlak takin apa in kumlimi ani in aboral sana police te chuan mani in tilhumangin an soya amairo chu naupangte chuan tha ani nge ring Miss Honey chuan a thon thu soya naupangte chu ama ani thu Matilda hne na ashila Matilda chuan Miss Honey chu a khongai thar hle a Miss Chanchpool po angei zual pha thar hle bok Miss Chanchpool omlo hlanin Miss Honey thil then khat la turin Matilda le Miss Honey te chu ina chuan an lut ruwa ma se Miss Chanchpool chu akar tong taka wangin a let le pha chuta chuan Miss Chanchpool in ina thoma hriata wangin tunge omti in azong na sa hle Miss Honey le Matilda le chu aman teu thei hle a ma se engtin tinemo Matilda le Miss Honey le chu an tlan chuat thei Matilda chu athil ti theina engtin tinemo a hre chuak thar chho zela a mang thiam chho tana ama pon nuam ati to hle apa Harry Woodward mathil ti swal teman turin FBI te po an thok ngor hle a an garage thil an enkwal vel lai chu Matilda in ava hufu chuta FBI agent pani omte chuan apa chanchin an chuina sa hle ti a hre thiama chuwang chuan Matilda in athil ti theina mangin apa thil ti swal zong zong omna keset chu FBI hne na tang lak sakin apa tan hun tha danga siam sak le ani Matilda in athil ti theina te chu mang thiam to thokhata a in hriat nuwa Miss Chanchpool ina chuan vakalin Magnasa thlashang ang deuh hian ava in lara Miss Honey no telem du em te avalak saka Miss Honey le apa ina anei thin chocolate te chu la in athil ti theina mang vek chuan Miss Honey pa thlalak chu Miss Chanchpool thlalak in tar thinna chuan avatara Miss Chanchpool chu hlau taka a oma tlan chiat atum nuwa samtron na pakhat hi a hmufu hlau mai atuk school an kalna a Matilda chuan Miss Honey hne na anau telem le chocolate te chu a pe a Miss Honey hne na athil ti theina te chu a hril ngal bok Miss Chanchpool chu Matilda te class a lutin Matilda dop chhu atum mek line chok hi alo thloka blackboard a chuan Magnasa tharau ni om tak hian thu alo ziaka chu afanu bumblebee a in pelet tura a hril thu ani engking chu Matilda in athil ti theina nena ati vek ania Matilda in athil ti theina te chu mang chhun zomin Miss Chanchpool chu an soi sa kwal vel tak taka Miss Chanchpool chu atlom to hle chutia an class atanga a chu anu chuan classroom sang atangin an lo chuaka nasa takin Miss Chanchpool chu an voma an school building atang chuan an vom chuaka ti chuan Miss Chanchpool chu a kar tong tak nen chuan chu khwa chu a chu asan wang ta a ti chuan Miss Jennifer Honey chu a in dik taka chuan a cheng thei ta a FBI 10 Harry Woodcomb an chuina sat ema wangin chu khwa chu chu asan an tuma ma se Matilda chuan Miss Honey bula a du thuin anu le pa te chu changa falak na le kha zong po an nei to vek thu anu le pa te chu a hrila ti chuan falak na le kha chu an sign zo nu chuan Miss Honey ne na Matilda chu him takin a omta a Miss Honey po school principal ni zui ngalin a school anom em awangin naupang hawin an chu san du lawa chuwang chuan zirna sang zok te an hon bel le zel bok Miss Honey le Matilda te po chuina chuan him takin anom dun thei ta a atop ta he channel hi khongain minlo like a minlo subscribe pa minlo share dar sakzel turin ka som chewa ti chuan movie thlir le na kan nei zelanga request te po an nei zel thei boke video dot le in zawa in kan in hule theu don nia